Unau Phuba Lakna ziak tu Tlantei Hnamte bung somli na vo in lam kan buai deuh wangin sang tu la karon da man don lova hei tuna ka ho chia ka han ti tranga milo thiam sam don nia chal thanga chuan eng wangin nge ka unau nu hi in ruk chwa enga tan nge in ti reng ti in thin rim set chuan chip zial poi ho chu a chal tarap mai le ka unau nu emo ka khuale tuite emo kami le sate intina thian buan lunglal salthanga intina sin apoi in soiboka ka poi soi hi thina ni kein ka that lo cheuni suan ka ai o in ka thian te emo ka nau ten emo an zong mu in an that tho thawang cheu kala ka hian birukna a omlo an ti chang khal mai le poi pa chuan lusei pa khanu kha kan ruk chu ani reng le ne ilu sei puite nge main an ru chu khani kha dar bun in min thleng tir boka he thila hian thiam lo na kan ne reng lo hlon zinga khan belam zura kan holam milo muwa nakina tlan chhole turin min thleng tir ani kha tina lo sang bung ngata chal thanga chuan hlon zinga lo he boina hian in rol dang an omem a han ti chuan poi pa chuan ka se hau lo mai hlon zinga lo chu tu ma ka mulo han ti chuan chal thanga po chuan in dam chung po ni ula keni hian kan zong zel don chau ti thria ula kan hlau reng lo chau nia hlon zinga chuan poi a soi to lawang aron tlan to bok hek lawang a khutle ke kan tan sak veka khutle ke anei to lo kamit mu lai nge hian in dam lama howang fangula lu seiram chung hi voi khat maron dainun le to su an ti chuan chu poi pa chuan i hiau chu thumen paturin tunge moi ni sia le lu seiram chung a hian kan du noin kan lu thei min khap chu tum boi du lo mai ro na wa a han ti chang khal maya chal thanga chuan boi nai du ni chuan ron ning chu ro le a o chu avot lui to chu poi pa la chuan a ma ding chu ana mai da wang ti chu a re chiang khop mai ma se a lau bik tat lawani milu tam tak alo khai ve to a pasal tha tam tak atlom to boka hlau na hi enge ni po a relovin voi tam tak ral a be to bokani he lu sei pa hi a lau chan thur kha a relo reng ani lu sei pa eng mi po ni la kadik na chuan tu ma hlau ka nei lo a han ti ve saka lu sei lal tenen in beramin kanin tlo po ton thina nang lu sei kho khat lal ve mai hian in dam chunga kalu hi min dal thengai lowang a han ti chumle maka chal thanga chuan ania hnu kadang thei che nge dang thei lo che i han fia tiang miang heng lu sei lal te hi chu lal doi zep takan ni an ni ang ero kani ve lo dia nang ni po ingum khak sati au hi thurwal puila ka du hek lo thisen aluan tam ma ge hian kaljok mai ro an ti le ngota chu poi pa chuan ngai poi mo lo mel set hian lu sei pa ilakat loma mei ko pa tlan se tur kan leine tu la ka ma ka tlan sengai lo ka thuin kan ram chunga chuan kalet nge yang I thu ni lovin alo ti de be mak thunga chal thanga chuan kalmai mai ro apoi ma nge hian I taksa kha po dar vek I du lo chuan chal thanga chuan thisen chulawa no sham ala tum fana ma se chu poi pa chu alulul em mai si athin po arim to khatle to rum seta chu poi pa mil pa chuan ka thu hi oi mai ro voi khatsia ka soinun liang him dama in rama kir le du chuan kalro anti mek lai chuan poi pa bok chuan kan kalang ma se kan lo let liang ka thu in kan let don I thu ni lovin a han ti ngata chal thanga thinrim tuk chuan apan nai chat tamai ilulul hle mai kati in tingeng ver ani mo I thu chuan kal ta che poi rim sepa nun ram che ka tum ve ne ilulul hle mai thi nge damidu
ahan ti chang khal maya chu poi pa po chuan chal thanga chu apan ve chat chata lu sein nam ma ka tlom ngai lovania ahan ti chuan chal thanga poin apan nai ve ngal zat boka poi mong ba lo hi lu sein nam de tan hian in nok sak le ani ti hi ka han soinon le ang ka za ngai da za ho lova min han ruin lu chu le ti pa chuan a chem lian thatel to tak mai chu a hum nget sau sau ta mai a fei a veila ma ken chu a hum nget sau boka poi pa chuan in tha zo set hian aron be ta thau mai chal thanga poin chu pa kho sajia chu ngun setin alo en ngar boka chal thanga chuan poi mongbal pa khatia min de kol reng lo khan han chewat ta che hun i khoral mai mai ani nge ke ma zo ka chem hasadon a han tia a soi zo man tro kani poi pa chu a zong kang dor maya chal thanga chu a vir ngal zok boka an chem chu a in khak trek ngal chok mai rang zeta in siam rem le thoin chal thanga chu leisula ateng ngal zoka chuti rual chuan a chem pui siam se chu chunglama a han vai ngal fo maya poi pa chu arang zeta zong dorin a chirang viauna a ke artui ero chu chal thanga chuan a hloi man ta thau mai thisen fartluk lukawang chuan poi pa chu a chet boi mai an lo ring thau maya ma se a hliam chuan a chet chu ati balha hau lo rang zeta virle ngal zokin chal thanga chu a kol nam a lu chok sak muk thum chuan an hloi tlenghal zok boka a che chu arang kher mai chal thanga po ain veng man lo thel ani a hnunglama le thul deuh thua chuan a eu zok mai poi pa tha pen lok lo si han vai le ret ma chuan chal thanga chu zuang thutin poi pa dara sa tum chuan zakkau hok kapin a chempui chu han vai pop maya chu poi pa chu petek dorin chal thanga chuan a han hnai zui ngal ra boka anin hnai chil em awang chuan chal thanga po atumangin a cha thei bik lo poi pa hnung a dar thla chuan han sat keng maya a sop ngal nok boka chu poi pa chu a han tlu sop deuh nok chu thau chuak le train a dar ru ri rop awang chuan a dingil hlei thei talo kun deuh khan mai hian a chempui chu ala lek vala a thidon ani ro po in zaom taka pasal tha te thidanin a thiturani a cha hlei thei to lo chung po chuan zam melero apu hau lo chal thanga chuan angai sang letling ru hle mai puwa tha kher che hi ka du lovania du tok mai ro ka that lovang che poi pa chu a then saka ka tlom reng lovania lu se pa thi atuli chuan ka thi mai turani amai ro chu kanau te ro damin i chu turani a han ti chuan chal thanga chuan puwa ka za ngai theilai hian min ben khonjok mai ro i thi ani ro chuan inau te po hian an zui ve nga lang che poi soi tu tak ini silo wang hian tha kher che hi ka du lovania i hliam kha atok to viawani thate te khan omla dam takin in khuwa thlen tum jok ta che a han tinon le saka anau te po chuan chal thanga thu soi chu zomin an lo tui ni ve luam boka klom ngai thei ani to lo a hliam atanga ti sen suak chu a hnung vel chu a bol sen ngoi to a tha po ani me to lo pani chaw zet hian sai sir zong chuan amutariai riaya chal thanga chuan damdo in riat ang noi ula heta hian en kolang cheu aji omdeu huna in kholam panin in kalpui don chau nia kan kalsan photang se uti pang chuan ming thanga telong han lama chuan an kaljui ta ngala soi lo chu a chaw tak setani afa pamhing alam renga a khongai thak le ani a mai vung de bur mai le akut ke vung na salo tok ta chu en kol deuh chu angai ni ro moi chuan soi lo taksa vung lek luk la chu tuilumin han juk saka ni thum set mai an chol pui nu chuan soi lo po atha sot pa viau mai klema atha deuh tak nu chuan triau lui bul maya om ani wagin
reng chu chi an hriat lo wang chuan kalkian vat chu thazokin an hria July phaizol chuan chu santa ani heti hun lai vek mai hian rang zo kholal chuan buan nung kholal chal thanga chuan khua a chu sanin a unau nu azong mek ti a hriat chian em awangin a khoweng him tur pasal thale mi huai sen a khoweng tu anom to lo tura angain a pasal tha hlon zinga Phuba lak tumin alo in bot saina salhe mai chu ni in chu an bo rok chu khokon tlangbal pathum hrang zawa an pu te tlawakal ten an hriat chuan a zana khua chu chu sanin man mo takin buan nung lam chu an pantawang fanga tin chung khokona an chung te chuan arukin buan nung lal chal thanga chu an khoram river lo chang turin le an chanchin sil turin an tiru ve thungta ani rangzolal thil ti dan chu an khomi puitaril rem zong chu ani tlat lo apalianin hu hangana a tin lal lu le mani thudu tak ani thin reng boka khon bolte thuron apoi saklo chang atam thin em awangin ro rel na apo thu atang le tho don ti hrein a thu thua da turin an da top thin khon bolte azalo na chuan in lung rual lo na a thlen tam thin hle maya a ro rel na a fu lo chang chuan khon bolte mo chiatin an lal an la chu an dong mol thina a ro rel a fu chang ro chuan lal chapo tak ni in a khon bolte tel lo po a din thei thu chu a cham pol khum le chiam mai thin khon bol lalin lo lum an kha ta phar maya an lal tana nun hlan ngam po mitlem te bak an ni arin om talo buan lung lal chal thanga kha ami le sa ta thok chuaka an thawang a hauna le thin ti an hai hau lo an soidan mangala khan a lo point khon bolten a ai an oin kho an lo venga ro rel na zong song po khon bolte kota anda mai thina ni vel chutini chuan an kholal nen chuan an riru ain persam le ti nani pot maya chutiang lal chu an kho hian an momo be le in an hria ani an soi sep thina an lal hu hang na tak chu an chu san ngam der boxi lo arukin an lal ro rel thiam lo zet mai le ari ru lo pui sai chu ching tak lal lem chang an nei chu an ning ru hle thina ni chal thanga te po zoi soya kalin rang zo khoram chung an lut ve trep to chuai lo wi zai ngaya kal angai wangi ro chuan an kal sot lem lo khop mai rang zo khoram chung an lu chuan in thlak tur nge kal san tur ti chu an ngai tu na ti boi tu ani ta lungpui chunga thuin engtia om tur nge ti chu an rel nak loma tuna chuan chuai lo vi po azio om ve to viawa afapa thina in alangong na deu wanga a chaw samdeu ti mai lo chu har sana dang an nei to lem lo chuti lai chuan lungphok ri ni om takhi an hreta chakai khor thom ani tat mai in ring takle phim khur takin an lo ngak thapa thom chu alo nai zela anom na tang chuan tlangbal pani in lung an phok zau chu an mu theita chakai khorang chuan an langna lung chu an phoka hai ho lovin an khuple rengot thina chuan lam a angma sokani phunle sap thenin rampuyan awawang omve in ip ala portat lo mai a hanti chuan hoiwat patin chalthanga telam chu rang set chuan an panta thuai maya chakai khor an ni lo thule an ma ni lo chang an ni thute khokona an ute thu cha te chu shilin buan lung khodin mun athat lo thute chu anan soingal bora ti chuan rem rotin rang zo tlangwal pani te chu kholam panin an hole tawang fanga chal thanga chuan rang zo lal chuan ka khwarun atum ve khang lang ani mo adu ang chuan han chete se athin rim chu an seru na satamai rampuya chuan thiana kan kholama kalwang fangila kan lal nena he thu hi thlen ta ila kan u hi kan khuwa chuan om tamai sela thalo mo ti in a han rona
chal thanga po chuan romoi chu a han mel sawa romoi a chuan hrethiam takin lu alo bude ngat ngata chal thanga po chuan i rem ruat nang chuan a tha khop mai kan let le don nge engtia tur nge ti rampui chu han zot ngal sata rampui chuan eng poni se kan tlangwal te thu kha ngai chang ta photila an thu azrin sang zo lallu po kan khai ho nga lop lop mai tur ti pa chuan a han nui hak khaka sang zo lal hian thural pui ani em ti te po kan hriat tel apoi mo hle don ani sang zo khodai mai a hian thut mun an rem ngal zata tlangwal pahnih te chu an lo ngak ta ani leng not ara khon nu chuan an lo lang talo fo mai rampui chuan kan va thi thlai mai don em ni thil fel lo tak a omani karing tlat mai ko kon tlangwal pathum telu da in kha kan thathei e mangchumo a han ti sap sapa chal thanga po chuan chu chu tha atita a rampui rot nang chuan kho chunga chuan muang chang chuan anen zuilu ta khuala chu athim cha em mai le ngal kon zau tak lam chu muang changin an pan nai zela kon atang chuan alin chu pen som nga lo liam vel chau ani kon zol zau taksira in pakhat sum huna chuan thom zin zethian an han ding thap maya ar tui poma chuan ar pui alo tuk deuh lura sumun ngailama zok chuan in sonin thom chu an han ngai thlata tayapa enge thilom ziani hi kan fate hian chakai lo deuh an khortin em ni engwanga lal hian ring hlel nge ni kan naw te hola kha an uma an ron hruai le tle ringot bok nen eng thil nge moni thleng chele kan lal hian eng thil nge ti tum ti in zona a han zot mot mola an pa berla chuan i tong kha phim khu deuh te bang ong po hian beng anei ania a han ti zoi sapa nu berla chuan hui ha ke jong eng ma hi ka re thiam talo eng ma min hril thadu bok si lova han ti lak laka pa ber chuan phim khu ro kati mol mol chu mole ati mek lai chuan kong khar tleng rel chu ari rak maya tlangwal lian thathel thol tak mai le pian tha zet chu in chunga chuan alut zawa nu ber chu hlau mel sethian aming pharta on mai akut chuan beng chenglo tura rilin khonge kan tlangwal the ka anda pa ber beng bula chuan a han ti sa sa heti lai hian rampui le ro moi chu lalin nuailama an lo tolu tran to ani an mi hren te veng tu pahnih te chuan ngun set hian lalin sira an mi hren te chu an mele zau zau thina meipui chu sem tho ma se athim cha em awang chuan meipui po chuan a en zau lu tuk te siam lem lo zan arei tol tola athim tol tol ni mai hian riat ke nge a veng tu te muk a chuak tran ta meipui bula chuan an thukun lap to chal thanga chu a han hoi kwal dewa dap kara meide po mu tur a to meu lo veng tu pakhat bulak lak chu a mui hupin a ngong arek zwing hal zata a khabe manin a ring a thoing hal rop bok pakhat jok chu mut chuak mel sethian a han ming kop maya a ching zui le ta lalin chung a chon eng thom ma hriat tur a to lo vek tu pakhat jok ngonga chuan chem hriam set chu a han chuk tu ngal zata a zai ngal hroi mai thisen chik pot po chu ngai poimo lo ve mai chuan lalin sum huna chuan alon liam zui ngal sat boka romoyan mitang te an phorna a zai cha mek lai chuan sar lam kong khar chu aram pui chuan alo hong ve chia boka sal thangan kong khar chung jok kengrel avon lai tak chuan in chunga tong thum sar sar chu areta rampuya tong dia hriata wangin alu du bik lok lova sar lam kong khar in hong thom le thum deuh dot chu a han hre zui ngal sat boka lal tual me pui chen bula chuan sang zo lal chu makti le hlau ton mel set chuan ruang pahni let reng chu a en tlok tamai abula chuan thinrim mel set hian rampui le romoya an loading ran boka khatianga thi ve khai du em an nung lama tanga tong thom a han thria chuan a hoilet vuta
akhur ta dur mai chal thanga chumet vungfunga heng zong song hi I chau chu ani hi puwa arampuya chuan zoi fiat tak hian atiram tamak mai lal ni hi itlin vengang lovani in me velo ni hi I khuale tu hi mang tharo le chal thanga chuan thu to pasoiti sang zolal chuan a hai hau talo ti thei anei lova heng athutuk na hian khon bolte tu ma inrol anom heklo a thing thria akun tangai mai atukhum samjela chuan aro moi chuan tham tho lopin a chempui chu a han penghal sata zaizirin ingong zai role atita mi mai mani in tha chu soilo mi kutura thipo alo sa te lul veinen aming pharta on mai re zet chuan chempui chu en tlok tloka ro moi chuan titurin alo tur sek bok nen chal thang le rampui chuan andin ngai hle to ati lo chuan ati tho don ti chu a hria voile khata chuan chul rangzolal pa chuan chempui hum chuan a ngong chu zai shokin thisen achikal thot mai medik lo te top me hi ache viau thin reng ani ti pa chuan a hoilet maka ro moi chuan a chempui achara moi rengin khwa chu an chua san tangala zarpui khwa an thlen chuan ni atla don roi to mai arampui te in an lu don chuan kallama an lamu siam te kha alo ni reng maya puan pho sengtumin alo chuak vel sia bok nen a u te ho a mu chuan makti mel teu hian alo in ha hloma aro moya a han mu chuan lai teu hian anui saka aro moi chuan ngoi rengin siam te chevel lai chu a en reng thunga rampui chuan siam te tui handum la kha u choi lovi kha hanju sakta che idam lo en kol tur ani kha amo po ilani mai theina tin alo piam hlaka aro moi chu alo nui haka chutia a u in a han piam chuan ka u hi zak theilo e ti pa chuan siam te chuan ro moi chu han mel sawa aro moi la chuan a chevel chu uluk ve mai hian alo thli reng chuni in lai zet hian mei chu atua thata sek remat mai chuai lovi chuan an thenin nula che dana mu chuan an nui te po azaru hle maya aro moi chu adu mel hle hian a senge nge a chela chu a fel thar le ngal a iai om lo hian a hli ani minglena chuan aro moi bengbula chuan hon ngal mai a thalo mo imit kha veng thale ro ata tre pania a moi lo zo vekto alo ti supa aro moi nu za boxi ngai boxi chuan rum deuh hian a han mel kok maya a phun zui sak boka zak theilo ati lai chuan rampuya chuan naktok chu chua zui ngal mai in tum tin em ni u chuai lo vi hi chu kan lo kol riang chu nu nei lo kan ni a kan ma mo e mai tun tu tua kal atan har sari deuh bok nen adam chian huna karonda le mai zokanga a han ti chuan chuai lo vi thu ani to thu in chal thanga chuan alo chang thoya siam te chuan ni e nu nei ve ka cha kania o I shelawang ti ro ka u ti in chuai lo vi chu a han thut nai sau sawa adik tak chuan chuai lo vi chuan ina ho chu a hre ngoi ani a fapa ruang lovin papa achana aril runa chu re lo ma se buan lung khuwa chuan hon ri lo po apoi ti hau lovani aril ru tur an hriat thiam puya wangi ro chuan holo mai tur le a fapa thane ro chu adam sian huna tlo nge turin thu an titlo tarup mai ole khazong kha tun trumatana Unau Phuba Lakna kan ronda thei chu ani a vo in lam kan na wangin tlemin kan han boy dewa story dang karonda thei don lova in mi hriat thiam na thui tak ka han ngen ngal cheuni e subscriber te zong song min hriat thiam thin a kalom em ani ti kha ka han soinon le pokange